Yayai le UK te nei na chuan Jingnan University board member fapa Jawa le achan pa chuan tel ve a rampon atanga lo haw hlim hlol ni in chu allergic ani awang chuan tuntuma pawh hian alcohol tel lo ni a hriat chu achan pa hian alo pe ve nge ya mahse alo tel le tho mai bathroom atanga yayai lo chhuak tur chuan UK le hmeichhe pakhat lo inpawt deuh nawk nawk hi ava hmu a UK chuan ka hmangai wanga nei tur ka ni lo ka pawang chau zawk a lawm nangba khi min ti hlim thei an awm lo ti in alo thlem mek a ezini le a pasal tur te chu an la in fawp zui a thil hmu chuan yayai chu a thawng hle a zua in vak vak mai chuta Jawa ruite lutuk nen khan an in supal yayai chuan lo pot betin zan hun chu tumlawk ho lo chuan an hmang dun zui ta mai a in neina hmun atanga a bik bo dan le a chunga thil thleng zawng zawng te chu anu le pa te hnen a engtin nge a sawi ta kang tih chu a ngaih tua neuh neuh a a thian nu Mary chuan an professor thar hmel that sia chu ha hip in a rawn sawi hlut mai zan hun a hmanpui pa nge mai kha lo ni reng mai tia hriat chuan yayai chu a sak hle a lehkhabu chuan a in hup deuh reng mai Jawa pawh chuan lo hmu in a nui vur vur ringawt anatomy teacher alo ni a thiam hle nge nge yayai kher chu zawna la saw zui Chinese medication lam tuimi ani awang chuan chutiang zawng chuan a chhang mai a Jawa chuan lo pan hnai le in a ID te chu alo en sak thlakhat set alo liam reng tawh a anin hmu leh ta chu a lawm ru hle khamisan khan a thiang hlimna a laksak awangin mawhphurhna niin a in hria ni office ah chuan yayai chu kovin a student ID te chu pek let a tum a a dang ka siam tir tawh tho te in chhuar leh ngal mai a tum khazan kha a hrelo der tlat bawk mahse a kut hnung lama khua wang awm kha alo hmu chiang bawk si a pha reng thei ta lo enga ti nge min lo biak pawpui tum miah lova Jawa na tih chuan tih sual nun ka duh tawh lo wang ani tih chauin a chhang nui vur vurin Jawa chuan alo bih hnai tak kurah chuan a lai deuh bawk nen a tlan chhuah san ta daya UK khan lo hmu ve le in enga ti nge i riah tak maka min ngai ve lo em ni in nei ni ala khan ngawi ringin i bo daih bawk si mipui hma ah khan ka chak lutu ka sin alo ti deuh du a ka bo chan i hrelo ani maw min nei du tak tak em ni ti in yayai chuan alo zawt let en la zungbun pawh ka bun reng hi ka thinlung nei tu ini tih lan tirna ani hi alo ti le chuan anin ngai zawn laia zungbun an bun reng chung le ka hmangai che ti reng chung si a ngai zawng dang alo nei reng mai kha mak a ti thar le hle zungbun a kal san tak te kha pek let le alo tuma ka bona chan chu midang dui niin ka hria a yayai in a tih chuan i hre sual ani chu tu thu chhoima ring du chu nang chau hi ka nei ang che UK chuan alo ti le zua zua mai engpawh ni se kalo in ngei tua tha le ange yayai in a tih taka chuan hun thawl pek chuarem ti ve ta a yayai chu a luak a chhuak deuh reng sela Jawa khan a rawmawla lo pe hlo nawm lo na dang te ním i period te amu ma lem ti in alo zawt zui ani pawh chu a in ring hle lir ve thova a zun chu va te sin alo rai reng mai thlakhat na alo ni nge nge ka fa ni tiro ni e apoi ka ti khop mai min hre thiam dawn nia ka ruih wang ani lekha zir hi itana pawimawh si a tih buai chei hlaw ani chuan nau pawh ti tlama la apoi lo aw yayai chuan nui suka mipa ho hi in lo in ang vek ani hi mahni bakin in ngai tua lo ti in a rilru chuan a ngai tua neuh neuh a ni e a tha lawm ti in a chhang thung senso le in enkol na chu ka tum sak vek ang che Jawa na ti ero chuan a ngai lo ti in a thau ngal kala soi zo lo option B kan nei kanin ni yang thlaliam ta kha mi paler tak pasal nei ka du lo awangin ka tlan bowa chu wang chuan tun din hmuna tu mi pa mai hi ka ring zo to lo yayai in a ti chuan ani ang ka ni lo na ka nei ya in lwa mai la i du chuan in po kan lei thei zu le rui thei thil dang engma ka ti lo bawk weekend a phe chuan ni lengin nang le no pang ho bula hun hmangin
chung kopa tha tak kani theiang nauti tlak chuan taksa ngawng thalo tak ani ti chunang pawni hrianga chu ai chuan min nei zawk mai ro jawa chuan alo ti ta zauh mai ya yei pawh chu rilrua buai hle sawn han pai ngot mai chu ni thein a hre si lova mi hmusit le nuizat mai mai hlawh chu a duh bik bawk si lo anu leh pa te zin an lo haw hunah engtin nge alo hma chhawn ta kang lekha la zirchhun zawm tir zel a rem ti tho bawk si a a tawpah chuan in nei mai chu a thlang ta ni a tukah chuan simple deuhin yai chu a incheia jawa erawh code nen alo ri khap mai yuge kha chuan holam taka inchei lo tur khan hrilh fo thinin a inthlak tir le hial thin kha ani a jawa erawh chu address milin a inher rem ve mai thung in certificate te chu an vala chhuak dun ta a i chung te pawh kala hmu si lova an ngei dan ani lovang a jawa na ti chuan an zin daya nakinai la hmu dawn tho alawm ti in a chhang school bul maiah apartment a luah tho awangin fin ve mai tur chuan jawa chuan a sawm le ya yei pawh chuan a hnial lem lova bank card erawh chu a lak sak duh lo a pek luih tlat takah chuan kanin neina hi thupri ka duh ani ti in angin ta a easy ni kha angei em awangin ya yai chuan run luih ve hrim hrim chu a duh a yuge nen khan kan tha le tawh a dam chhungah anupui ka nih tur thu te min hrilh bawk ani ngaidam te min dil nasa bawk sia ka ngaidam le tamai ti in a insawi theih khum ta vela hostel atanga chhuah a duh thu te a sawi wang chuan ani chuan alo rem ti lova an senior alo ni bawk nen hostel in charge ani bawk si a yuge chu vakhawlin pa a in luah hran ka duh ve sia ejini hi min lo biak sak mai la kanin hmutam thei bawk anga ti in ya yei chuan awangin vela ole kalo suyang tia alo chan ta ka chuan easy ni pawh chuan alo rem ti ve ta nge a pawna chuan jawan alo ngak reng si a atong kamawang khan a in thiam lo deuh a ina chuan jawa chuan alo hruai thlapa mamaw a nei chuan hrilh hre zel tur chuan a chah bawk khapa kha ila duh rengim ti in a zawt thut mai tuna chuan ka duh tawh lo ka thin rim wang mai mai ani kha mahse an ten awm man chu hmuh tir ve ka duh ani ya ya in a ti ta ka chuan ka hre thiam chelawm engpawh ti la ka pui zelang che ti in jawa chuan a duat thiam hle a pawm deuh nulin khumah te chuan a thut tira lukhamin a kawng te chu a nghen tir bawk a a chawn te pawh chu a hmeh sak vel chutih lai tak chuan a nu in alo khawl a an mahni hmutur chuan a rawn kal ngal in nei tawh tak tak a maw ti in a nu chuan yai chu alo en uluk hle a an lo bu ngut ngut a hau hrep dawn emaw an ti laiin oi ka van lawm tak em ka fapa hian bial nu pawh nei ngai si lova a tuai emaw ka lo ti hman tawh sin le mahse a mit alo fing hle nih dawn hi engtin nge inin hriat reng reng a ti in alo be zung zung a an in hriat dan tak kha chu hrilh ngam hek lo medical student ani thu in yai chuan a chhang ta ringawt a anu chuan eitur te siam sakin bawng ruh tui hang chu hawp turin a fapa chu a tur seka fani vat vat sela a duh wang lek alo ni sup satliah mai ni lovin damdawi alo pawlh ru chu ni in a thawk tha khawp mai mahse naupai tir chauh an la ni bawk nen in ngai zawnga in nei pawh an ni lem bawk si lova jawa chu hriawm ti tak chung chuan a in sum thei hram a a tukah chuan school te an kal rual a midangin an hmuh lo nan hma takah yai chu chukin a thiannu nen chuan an kal dawn leh ta ani Mary chuan tunlai hi atang riavin ka hria bial pathari nei ni chiang mai ti in a zawl zeuh a ani chu a lo nui vel har har chutia an in fiam lai chuan easy ni a lo kal ve thunga in vanin hlei ve experiment hmanrua pakhat pawh kha in ti chhiat chuan in chawi ngai dawn ania a lo ti ngal ringawt kan hnung lam pawh hian mit a nei lawm lungai duh su yai chuan a lo ti fata a thuhrimah professor ang mai a awm thin hi a mak ka ti SU president hlui ve mai khai nia Mary chuan a lo ti ngata tunah chuan assistant professor hna ka dila min la ve che ani miss min la ti thuai dawn ni easy ni chuan a lo ti ham
chuti lai mipa pakhat hian mihring ruh ro lem hi a rawn keng lut a yayai chuan a hmai chu alo hliah char char easy nih erawh chuan zirtir tu thar em ni ni tiin alo be ngal bur bur a lo khawih su i ti chhia ang tih zawngin chu pa chuan alo chhang yayai u naupaa lek chu lo niin a ruka chhuahsan daih mai a tum chu easy ni chuan a ke ah alo kher zeuh a ruh ro lem pawh chu a tauh tlu nghe nghe a a chhe vek a u naupa dunga pawh chuan alo chel hman hlo zawk a amah pawh chu a tluk lo phah hlawh ani i lo va huam hma ve ka pa ten an pha lem ni yayai in a tih chuan phale tunge pasal chu mak pa tan a tlak dawn nem en chin phawt anga yang tiin donga chuan alo chhang fiam ruh ro an tih tluk cherem rum mai chu professor senior chuan lo hmu in a lung awi lo hle a easy ni la chuan yayai tih chhiat ani thu alo soi zat zat bawk mahse an han chui chian chuan easy ni thiam lo zawk chu alo ni reng si a jawa pawh chuan how shopin a chungah action lak ani tur thu te sawiin a chhuah tir zui ngal chutia yayai thlavang a ho ta reng mai chu professor senior chuan mak a tih thu a sawi chhuak nghe nghe a chutah jawa chu in thup duh tawh lovin yayai hi ka nupui ani hi tiin a sawi zui ta hmiah mai a nupui anih thu a sawi takah chuan professor chuan mak a ti hle a yayai pa lek chu lo niin an zinna atangin an lo haw tuah lo ni a nu pawh chu chanchin ngei venin an ina chuan alo leng vat bawk a an pa chu an fanu thlavang a ho lo awang chuan alo hau ngal bur bur mai thingpui te in hovin an in kawm hlawm a jawa chuan an fanu chu tha taka enkawl a tum thu alo hrilh nghe nghe an haw tur chu an thla a jawa chuan yayai chu a chhungte a ngai lutuk a hlo awang chuan hnemin a kwa chutia an in kwa lai tak mai chu Mary Khan alo hmu si a an lo in nei fel der tawh ti te a hriat takah chuan a lawm pui hle a hrilh lawk lo awang erawh chuan a vui ve deuh an in tawn dan chanchin te chu yayai chuan a hrilh fai ta vek a a rai thu a sawi phei chuan naute hmel hmu hun a ngah hilh thu leh a duat sak dan tur te chu sawiin Mary chu alo phur tawh hle hostel ah chuan an awm dun thin nghe nghe a thawmhnaw te pawh chu an val a dun jawa chuan alo hruai thlap bawk a mipa zawk chuan eirawng te chu a bawl tur tur a raipur atana eitur hrisel leh tuihnai tak tak te chu a siam sak teuh mai rainowe ti lo chuan alo ei sak teuh nghe nghe bawng hnute te chu zanah chuan a in tir thlap bawk part time job a thawhlak lo awangin midang thlak tu tur an awm mai si lo nen yayai chuan a chhun zawm leh ta thawp a UG kha an lo bia in easy ni chu professor hnen a dil saka a hna atanga an suspend na chu suit tura lo ngen tur chuan a lo hrila thian kan ni sia a tih zai awang chuan ole kalo bedawn nia tiin yayai chuan a lo chhang nang hi chuan min va hmangai tak em tiin thil ei dun puiah te chuan a lo zawm a mahse a lo hnar zawa lo kal takah chuan UG pawh chuan a kal san ta ri a an in nei tawh tih chu a hriamhiah lo a hnathawhna restaurant ah chuan jawa chuan a chawlhpui tlat beka part time hna a thawk tih a hrilh ngam bawk si lo a thian ten an hmu hlavin a in hliah char char Mary nen chuan chanchin in hrilh tunin an in khawl fova a lakah jawa thatna chuan ani tela a hneh tel tel thu te chu a hrilh ve nghe nghe ni mahse jawa chuan hnadang alo thawk reng tih chu a hre chhuak ta a chu pawh Mary a zawl luih vang ani rai laia hnadang thawh kawp chu tha a tih lo awang chuan chawl daih sia duh a a hma kha chuan UG a tih lawm nan tiin thil tam tak a leh sak fo thin a pawisa kha a mamawh tam hle thin ani tunah erawh chuan leh sak ngai lovin leh sak tu a nei ve ta zirlai a thiam lo te chu an pa chu a zawt thin a a zirtir ai chuan a zirtir tu chu a lo en ngun leh thin a duh tawh ni tih chu a in pawm thlap tawh bawk lehkha a zir tawh hi chuan a mut a chhuak ngal zel leh ngal a raino erawh chu a lan a ve tan hle damdawi erawh a ei tha hle thung a thawhna ah pawh chuan banna chu a theh lut zui ta a chu an ni hnuhnung berah chuan UG leh easy ni te kha a thawhna restaurant ah chuan an lo kal a easy ni buaina tawh kha a fel tak awangin lawm thu an hrilh bakah
thil ei ho puiah te chuan an sawm bawk mahse a lo hnar an ni pahnih pawh chu an in hnial deuh reng mai easy ni chuan yai chu a thik tho bawk si a ti tau daih nge Eugela chuan a zui vat le ngal an hnathawh pui pakhat chuan yai chu lo hmu tai deuh tletin a mawngah te chuan a lo hmeh sak rimut ka tih pal lutuk a ti ve sei le ngal mahse yai chu a lung a awi thei thlawt lo a trekin lai chuan a vawhhrepin police station ah chuan an kal zui police la chuan evidence tel lo chuan engmah hmalak thei an nei lo thu a lo hrilh bawk si jawa chu a ko phei ta rimut an boss pawh chuan ngaidam te chu a dil tir ve tak na in I mawng kha a mawi em a lawm a lo ti leh hram a jawa thinrim chuan a hnek bawk mai chulai tak chuan yai chuan hmun phe in CCTV chu a lo hliah zeuh bawk zang na dawm na tan ti in cheng zahnih sawm nga lek chu a la pe zui a tham lo ve khawp mai Misual pa a hnek na kut vung deuh chu yai chuan ram nen chuan a hmeh saka chuti lain high school atanga a thian pa zuwa chuan a lo text in huang u ti in a lo sawm yai chu a hmu chak tih hria in jawa chuan a rem tih chuan okay ti a chhang mai tur chuan a lo hrilh a tukah chuan a thian pa te nen chuan an va in hmut a ngei zu chu naupang doctor a lo ni thian pa bawngpui pawn luang no tho a duh an tih thin kha a lo dik hle mai nang a in ka chhe lo daih zawk si eng a ti nge nang hi an thlan daih zel che ni hei hreileng pawh awi lovin val hi ka leng tar mai dawn a sin ti in a lo fiam thu hlut yai bathroom kal hlan chuan engtin nge in hriat reng reng ti in jawa chuan a lo zawt thut one night stand ania a lo ti awlsam et chutiang mi te chu a tha dawn em ni eng a ti nge chutiang a lo awm reng reng keimah na lawm in neih puiah sawm chutiang mi tha lo ani ka ring lo ani chuan mawh phurna lak i duh wang em ni ka mawh phurna te an ner lawm an ṭawng chu yai khan a lo hre vek mawh phurna a lak duh wang chawa in nei anga a ngai awang chuan nuam lo ti in a zak thar hle an bulah pawh chuan a let leh duh ta lo Mary chu kholin a rilru hana te chu a hrila a lan dan chuan a duh che in ka hrial chin maw le a lo ti pawh in naute tlak daih mai te chu a duh rum thu chu a sawi jawa la khan a lo zawng chiam a hmu lawk thei bawk si lo a khawl tlang thei bawk si lova a mang ang hle Mary chuan lo hmu in nau chu tla lo mai tur chuan a nge na ani pawh chuan naute tlak kher chu tha a ti bik lo damdawi inah chuan vain en tirin naute din hmun pawh chu a lo tha a duh dan tak chuan amah enkawl mai chu a duh tawh jawa tan phur rit ni nakina in then leh tho ai chuan a lo hmangaih hman phei chuan a tan a hre awm zual mai mai dawn in a hria college lamah pawh a lan lo awangin jawa chuan message dawngin hospital a kal thu tu emaw hian a lo hrilh Mary la khan blind date a neihna chuan kalpui turin a lo sawm tlat bawk si a duh vak lo na in rilru tih thawven nan ti in a kal ve ta nge chutah jawa khan an piah deuh atang chuan lo en thla rengin a lo khawl an in biak lai takin a thian nu blind date tur ziang minga chu a lo thleng zui mahse Mary chuan i thian pa lo kal ve lo em ni ti in a lo zawt heu mai a hmuh duh tak zawk chu a thian pa yai nau kha a lo ni reng mai jawa pawh chu lo in rawlh vatin Mary chuan blind date ka neihna min kalpui ve mai ani hi ti in a lo hrilh fia zung zung tungei ni enge in lai chin na ti pakhatin a lo zawh chuan chhungkua kan nia kan va haw phut ange ti in jawa chuan a hruai haw ta beisei lo takin jawa chuan a hau meh lova raipuar bun chi pheikhawk a lo bun tir ringawt yai kal sawn tur chu lo kawh in ka thian pa bula ka thil sawi kha i lo hria em ni thinrim tawh chu ti in a lo fawp ka duh che lawm mawh phurna lak ringawt hi ka tum ber ani lo ka hrilh loh na chan che chu ka tih hloh thawn che ka hlo wang zawk ania a tih takah chuan yai pawh chuan a lo fawp let ve zeuh ka in thlahhrung hman lutuk naute tlak aimah chuan mahni enkawl mai kha ka lo tum hman ti in a chhang
a pum chu voile khata a rawn na thuta damdawi ina chuan a hruai nghal mahse thil hlo thawn awm alo ni lova a thawmhnaw te chu drawa chuan a suksak bur bur mai yayai chu a in thlahrum zawk exercise atan tiin a chawn te chu alo massage sak bawk a damdawi in atang pawh chuan an chhuak theih nghal thuai a Mary la chuan bazar puiah alo sawm nghal hmia a nau khan a kalpui a drawa nena an chanchin an sawi te kha alo hre rupek a nu leh pa te chu hrilh ngei a tum yayai bazar haw chu drawa chuan eitur nen chuan alo nghhuak a a hnathawh hlaw atanga a leisak pen changkang zet mai chu a pe ve ani chu alo lawm thiam hle la khuih thei tuite chu indunin alcohol alo tel si a tam pawh chuan indu lo drawa chu zuailar nei ti taka a ruile em em leh ngal ringuta chutia an indut deuh ngur ngur lai chuan a nau bakah a nu leh pa te kha an lo lut hlawm mai drawa chu an rawn dem rawn nghal em em bawk a lungai su i nu leh pa te kan awm alawm tiin yayai chuan lo hnem an mak pa chu tuai emaw an lo ti chu niin a nau khan an tawng kha alo hre sual hle lo ni chutiang tuai ani lo tuna pawh a fak a pai mek hi a ti pawh in in nei hnuah pawh a la mut pui mai lo che kha in thil sawi kha ka hre vek a lawm a nau chuan alo ti le a ngaw rawh mi rai lai in chutiang lo sawi su ka nu ka pa pasala nei ka tum tak zawk chu iuge kha ania mahse min uire san awangin ka tlan bo ta dei a chuan ka lo rui bawk si nen ujaw nen hian kan in tawnga rai palin kan in nei ta ni ka hrilh luk lo cheu awang khan min hre thiam dawn nia tiin yayai chuan alo ngen a ani leh drawa hi i duh ve tak takem ni a nu in alo tih chuan tunah chuan ka duh tak tak tawh tiin alo chhang le ke pawh in ka duh ani tiin drawa chuan alo tui hnih ve bawk a nau chu an hauh rawn leh ta tliar tliar zawk a zanah chuan drawa chuan a room a AC chhiat awangin yayai bula mut ve chu a rawn dil a a ke ah chuan damdawi te kha hnawih sak pahin a massage sak le a a duat thiam em awang chuan yayai pawh chuan nuam alo ti veng veng zan laiah chuan iuge khan a rawn khawl thut a naktu ka in hmuila ka pa in hmu che duh a alo ti drawa chu rawn harin yayai chu alo fawp a a mut a chhuak lo khawl tawh su tiin a off sak dai iuge chu a then a rim hle a tukah chuan skulah kalin ava hmu a nizana mipa khat u nge ni tiin ava zawt i hriat a ṭhulna a awm lo tiin alo chhang si engwangin nge min phasan iuge an a tih chuan kan in ang chiah ni mai a lawm nang phei chuan mau na nih kha min phasan tawh yayai chuan alo ti hmak nangmah hi ka duh ber che a lawm dosu kha hmeichhe dang bula i sawi dan tur tho ani kha tu mai hmangai lo nangmah bak a tirah kha chuan ke chuan ka duh tak tak che mahse duh tlak i lo ni lo min ti buai tawh su yayai chuan alo ti hmak a ani chuan a aw atang kha an sar rawa ani tlatin ka hria in cheng du nem ni zirtirtu in a zirlai naupang chhai thlu in a nei che tihna ni maw news lar tak ala ni dawn ni iuge chuan alo ti le trala khani kan in nei ni tura ka tlan bo sana tang che khan kan in then ngal tiin yayai chuan a kal san wang easy ni local ve ngalin i bial nu hlui chu i valangai ven awm ve tiin alo an khum zui ve ngal zata enga tan ma ka ti lo nuam sa tak chuan an hung bik lawang alo ti deuh ngei a school bang chu an pa chuan alo nghaka iuge nena an in hmuh thu le an in biak dan zawng zawng te chu a hrilh veka drawana chala alo fawh sak lai chu easy ni khan alo hmu fu a thla te a lak sak drawa chuan a hnung chhawn tlat awangin tunge ni chu ava hmu chiang thei lo medical seminar an neihna chuan drawa leh yayai te pawh chuan kal duna professor ana chu yayai in a ngai san em awangin drawa chuan ava hmel hriat tir a easy ni khan lo hmu in thla lo lak sak le a dul pawh alo lian ve ta deuh bawk nen a rai ani chu a ring ta a an thiannu pakhat chu kovin a sut luih tir a a dul te chu ava khawih tir ru zeuh mai an rin ang ngei chuan a rai ngeiin an hria buaina dang thleng lem lo chuan pangai te chuan an nupa chuan an haw ve leh mai a
mahse easy ni khan thlalak te chu UK a va thun le sham atuka chuan an school chuan outstanding student award chuan siam dawna yayai pawh chu dawng ve tur ani awangin jawa nen chuan an kal duna mi tam deuh na hmuna han awm vel hi angaina zawng tak anih lem lo awangin jawa chuan office lama lo nghah mai chhuat thlang thung anin mua zeuh mai chutia a lo man dawng tura yayai i stage a awm lai chuan college group ah chuan yayai leh professor Anna te an inchibai lai thlalak kha an rawn post a mi te chuan lo hmu ngalin an in ngai zawng anih ngei te chuan ring ngal chu ve leh easy ni chuan yayai hian nau a pai ani chu pawh nupui nei lai mek professor Anna laka le ngal duh sakna wang chawa he thil pawh hi dawng tur ani hi ti in stage ah te chuan a lo lawn kai ve ngal Mary pawh chu lo enroll ve vatin thil hriat sual pala awm ani ti in a lo hnial he thlalak hi a tak ngei ani hi easy nin a ti leh chuan khatia inkua satliah ringaw te chu inchibai na chi khat ve mai a lawm ani baka professor Anna te chu mithiam le lar mi zawm tak ani a khatianga dawta inpuh hming chhiat ngawt mai chu a pawi thui viau thei ania yayai pawh chuan a lo ti ve ta a ani le tufa ngei pai UK chuan a lo ti vat mai ni sawn pai hmeichhia hian hetiang scholarship dun hi a phu lo easy ni chuan a lo tih zawm zata ni a phu lo chhuk ngal rawh se ti in zirlai dang te pawh chuan lo au rual te thup thup mai a tui bottle te chuan an lo vawm Mary chuan a lo dang hram hram a easy nin ben a lo tum pawh in a lo dang zel jawa chu a khawl ngal bawk rang deuhin ani pawh chu a lo lut a yayai thlavang chu lo havin ani hian keima fa pai ani ti in a thi a lo orh tel rang thin a chung bun te chu a rawn phawr a yayai chu bun tirin tunah chuan nupa kan ni tawh ti ka puang nge ala ti zuia Mary chu a lo hlim hle easy ni le UK te erawh chu sawitur pawh hrelo chuan in en hrek hrek a chutah in sum thei thlawt lovin UK chuan he palwang hian maw i lo tlan bo daih a ti in a lo zawt le nangmah wanga ani ka tawngta hi ka lawm khawp mai easy ni nena in en ngaih zawn wang anih kha kan in then yayai chuan a lo ti liat ve sak a an professor tho chulai hmuna awm ve puchawi chu UK pa lo ni a kapa amah hian min kawp hmasa zawk ani ti in a pa bulah chuan ava in sawi thiam nasa hle an awi mai dawna a lan takah chuan khami ni a an in neih dawn ni a an awm dun lai UK tawng zawng zawng te kha yayai chuan a lo record vek si a an play zui ta mai UK pa chu a thin a rim hle chutah easy ni lah khan engemaw tal sawi te ti in UK chu a lo tur ve seka inin awm nang chu awm lo la yayai nen hian kan in nei daih tawh ang kan chhungkua a lo lawi lut ve tlak pui ni lo a lo tih khum hmia le ngal kapa lungai su i duh zawng tak hmeichhia chu ka nei ang a ti chuan nangang fapa hi ka mamawh lo ti in a pa thinrem chuan a kal san daih a chung bun chu enin engtika nge i lei ti in yayai chuan a zawt a damdawi inai awm lai khan ka lei daih tawh ti in jawa chuan a chhang kan in karlah chu thup thei ani ta si lova i hna in a tuar ang a ti lah chuan lungai su hna te chu a tam a lawm ti in a lo chhang awlsam et a room ah AC te chu a lo chhemia lo ti yayai chuan a va hre chhuak a jawa pawh chuan a chhuan lam mai mai anih thu te chu a lo hrilh ve bawk zirtirtu ti lova pa a tia a ko te chu a lo lawm hle college board chairman chuan jawa chu kovin a zirlai nena an in neih chung changah chuan ngaidan thalo tak tak zirlai te zingah pawh a tam thu a lo hrilh jawa chuan zirlai leh zirtirtu in neih thei lo tih dan khawiah a awm chuang hlei nem mahse a ṭul phawt chuan ka bang mai ang a ti tahial a mahse professor lar leh thiam tak ani awangin a lo ui bawk si a femkhur tur chuan a cha jawa pawh in a nupui ngeih ven hman lo ai chuan a hna man san mai pawh chu a lo pawi ti lo nasa mai si a mahse leave chu a la ta zawk ani damdawi ina an in en tirnaah chuan a thianlui pakhat chu yayai chuan a hmu fu nula naw a lo pai ve tho chu ni in
Ani chu ama cheina lo in en tir a yaya erawh chu a pasalin a kalpui thlap bik chu van nei a ti thu te a hrilh. Zana an hawdun chu iuge khan lo chang ringin nangmahni wangah chan chhezawkah ka awm lai hian nangni hi hlim takin in awm ring thei bik lovang tiin a kar chuan sut a tum tamai mahse a hnuah chuan yaya chu hospital ah hruaiin an zaih nghal a. Van nei thlak takin fanu tu awm deuh mai an zaih chhuah sak yaya din hmun pawh chu a ṭha chak hle bawk. A rukin jawa chuan rampawnah lehkha zir zawm tir turin yaya chu ruah hmanah a lo neih sak diam tawh a. An nu leh pa te pawh chuan an tu hmel duam tak mai an han hmuta chu an hlim hle. Transfer certificate chuan an in chu a lo thleng ta a. Jawan thilawm zia sawi fein hmeichhe fel leh fing tak duhthusam sam leh nih tum tam tak lo nei ve tawh tho ani a. Hmeichhia a nih wang mai leh fa a neih tawh wang ngawtah a chuang tuahna dah bo sak daih mai hi ka duh lo ani. Hetah chuan sawi chhiatna tam tak a tuar si a. Chuvangin rampawnah zirna chhun zawm se a ṭha ka ti ani. Keimah naute chu ka awm pui mai ang tiin a duh dan te chu a sawi a. An chhung te ve ve pawh chuan an lo rem ti thlap mai. Yaya erawh chu a in thlahsung deuh a. Naute a la te bawk si. An mahni chawah kalsan chu a hriat tak zet ani. Mahse jawa chuan tun chau hi kan ngaih tuah tur ani lo. Na kinah itana ṭha zawk tur ani hi. Nu chawin fa hian enkawl tur te ani bik lova. Keimaan ka lo enkawl ang. Nang leh kan fanu hi pathian thil thlawmin pek ro pui takin ni a. Hlim taka siam cheu hi ka bat ani. Ka hmangai che tiin a lo kuah. Kum thum a liam meuh chuan Dr. Zoe tih hmingpu in yaya pawh chu China ah chuan a lo let a zan zan mai a. Airport ah chuan Mary chuan a lo hmuak nge nge. A pasal te pawh chu surprise a tum awang chuan a hawt tur chu a hrilh lawk lem lo. Beijing chuan hospital ah chuan thawhna tur a hmu ngal bawk nen a van nei khawp mai. Chu hospital ah chuan investment tih in jawa te pawh khan lo kal ve che a. Yaya ila chu ina pawh haw hman lovin emergency a zai tur an nei thut awangin hospital ah chuan a va zai leh ang nga lawp lawp a. A zungbun chu a dana a hre lo a zawn buai lai takin jawa khan heta hi a awm e tiin a lo keng lut a. An thian pa lah khan in va in thup thei ve tiin a lo fiam hlut. Jawa chuan zungbun chu thing thirup chungin a lo pe a. Nupui atana somnon le in a bun tir leh ta a. Mumal taka in neina buat sai an tum wang ani ber. Tichuan pungkhawm ho hma ah chuan a nuam ah leh a hre awm ah pawh in then lova rinom taka dam chhungah cheng dun turin pastor chuan thutiam a chham dun tir ta a. An fanute khan zungbun lo pe in an in bun tir. An fanute pawh kha a lo lianin a duh awm tawh reuh khawp mai.